Inescapable Love Ziak 2 Emi Chakchuak Chapter 15 Engma soi lo chuan min pon na chu ka thing le no ka a thla ve sham engma dang ka ngai to thei to lo ka hmalama chuan ka pen ngal hlak hlaka karil ru a mon oma ringot a to wang po ani mai thei ka scooty chuan man mo zetin ka in khal chuaka dar thalanga tang chuan ram nun sanga din khong lo chu ka mu thei reng anin gate ka tan pel ma kha chu numing moi le riubena kalo in hmu tir vel kha chu ka ti dik bik lo ma se ka hriamiao lawa riubena tina tu ani thu ka hria ila chuan a hmu lo nan ka thei top ka chuang ma se ka dem em jok chu engtin nge thu dik a hrireng chunga engma ati lo thei anu pui ni in alo hmangai ani pon thil ti swal tu chuan hrimna a hmu ngei tur ani ka ti ve tlat ma se ka nun ani lawa kalo in rol ve na tur a om lo atwar tu telamin an ngai damani chuan thushan ma se riubena ero ka ngai to in khatiang nu le pa anei kha kalena takzet kanu te in gate chuan ka tlan lota scooty chu hung tha sok sok in man mo zetin kong ka puilam ka pan halwat voina avoi ni nan ma se kong ka bul ka thleng chu ka lut mai ngam ta hau lo a chan chu ka mi hmu tur le mu chak ber hian tun tum chu min hmu ve chak wak lawa ka ngai wang po ani mai thei nidanga azin emo aron hodon emo chuan hokonga po dakar tin deuh thawlo phonin chinchang aron soi renga ma se tuna chuan aron ho tur tak ngel po min hril lawa kim engei ti renga luta che kabula thatei ron dingin aron ti thut chu kaphu ngal dor mak min ti mel zetin min en ho a man oma alaron thlen lo thule dor a kal lok thu soin kongka chu anem hong hal me a hre zet chuan ka pen lut ve sham min hril hrelawa an ina lo hma ve ringot chu nuam ka ti der lo he in chunga ka tlang nel thin te lul nen tuna tak chuan mi kwal ang mai in ka in hre hial kanu in min lo lom le hmasa ber ka pa po office atangin aron homek ani oma tunai chu ka pa hrisel na atlak hniam deuh thu kanu in a soi chuan ka lo ngai ven lo zia ka hre thar on bok ka hodon le thazwali hnung zanga beng popin ka ti ngal that mon oma te chu nak tu ka alo thleng don che ti kanu in a soi le thazwali kirker hian min ti der ti na ni chu hey so ei la riak ve mai ro kurem ra da po om chang hei nem chu baka advancing ka lo hril se ani maya nak tu ka u chu lo thleng don lom kanu pona soi kha a room chu asana ka kal tur chu ka bana potin arak deuh sol ani chu kalung phu ati kholo vek ti a hre ve top si lawa ka ngei viawa ma se tiang han in ti ta khum le in hnel vel hi chu kan ti thang to lu tuka kan ngai ho lem lo kapa alo ho a tlemin a hmel alo tla ve do ka pashisel le harwang tak kha ani sia ka ngai to viau tunai chu ka tlo khat ba ka kal hi chuan ka pa na kal lai ani zela wangin ka hmu hlei thei lawa rimra ta hi sam re le tu mem ka pa ka en wang lai chuan aron ti thuta ka chu e ka pu lo chau lel thazwali la chuan min lo nui ang wak waka kan in bek ngun lutuk lo thu le ron holam ala ron soi lo thu in ka chang wata kanu in an in lama om turin min som le chuan kanui lam vel mai mai mon oma lo hodon phei chuan kan bo rok vel nen ka du lo ani top khumbul tukver atangin ni in ka mai aron chun chuan kameng chuak riai riaya kabul chu ka dap rak raka thate in min lo tho san ve ngei lu hai chuain ka thu chuak hlola ni zan kamu mang reng reng lo mon oma lo thlen huna ka thu soi tur vel ngai to in kamu hil thei lo ani ber i soi fia ma chu ka zoi char char don che room pon lama thoma wang chuan khumatang chuan ka chhuak wata thate chong ani ti ka hria phone a bia nge chuti fakawa orol ringa atong chu makati ang reng veu bok mai po phi lem lo chuan room atang chuan ka chhuak ve ringot man oma room lama atong thom chu om zela wangin ka phei ve ngal zata room kong ka tlem lo in honga tanga ka mi hmu awang chuan ka thin zone hi aron phunghal dot dot amak e ka soi ang kha ni mai chhuak ri te ka chawanya ka intifai anga ka lo chugang man oma tong dan chu mak ka ti le zwal khatiang khan thatei a bengai me lo fiam thu a in ti thin rim le han tong chang chu anei thina ma se tuna atong kam le mel ang son ale bengai lo tluk ani thatei po chuan mak ati ti hriat zetin ading ngoi rana a hnung lama tangin ka hmu miau awangin a hmel chu ka hmu thei lo ma se akut hum ru tang ero ka hmu chiang lu tuklat room a lut ve du lo chuan ka in hera ka kal ngal wat engma po tra chan tur a om me asi lawa ka mi tui chu aron far ngal kewa
engwanga ron danglam ta thut nge ani ka shemiaw lawa tuna ka mi hmu kha chu ka sha thin muan uma kha ani to mi alo amit meng le achi zia te kha adanglam tak zet bok thate in ka hnung lama tanga min ron kawri chu ka hria a ma se ka hoi du lo ka hmel a hmu chuan ka tap ti a hridon hey ka ko se I trapem ni ka hma a ron dingin a dinghal wata ani po a hmel a dik bik lo ti ka hmu ve reng a u a lo ho a nga hlel ve berin khatiang khan a tong khum miawa an boy na tak chu ka va she man lo ma se thate hmel ero a lom hmel te chiam lo trap mo engwangin ka mita bol hlo alu ta chu wang chu ka mit nuain ka ti ngal wat ma se kan in she chiang ma ka ti to kha a hmel a dik lo ti ka sha tang bokin ka hmel a dik lo ti a she chiang ve ngal ti ka sha engpo ni se imi tui kha chu da thari te ti tur pui mo lu tu kan nei ania ka u lo chuk ma nge in ti le ka bana ron won arwala in hnoi pan na lama chuan min pot ngal dor dor mu tho hlim hlol ka ni awangin ka sam ala hnok noya kelongin kalakal zui kanu in min lo hau to nge nge yang min lo she thiam lok sitting room a chuan kan ding chota thate chunga wang chuan hmalam ka hoi ngal pat ma se enge ka hmu hi ke hi kamu manga kala cheng rang jok nge he hmeichhia hi tu nge mon uma hian nupui a ron hon jok nge ka thin phu chu a chawl duka ka thu chuak empo ka she to lo a ka u khan I hming chu a soi to thawa ma se ka lo thei ngil le de ya pui ti lo chuan khonga in kan ma hmeichhe thu chu a ron ding chhuaka thate ero nui deuh sang ma se anui hmel lem che chu tu pon kan she thiam ve kang ti tur khopin a oma ke chu mak ti wangin ngai na po ka shelo o zirtei kania ti pa in a kut chu a ron phar chhuaka thate in a che paidon emo ka ti lain a kut ron phar chhuak chu hmulo ang hmakin a omani chu meiche thoveng tak ani ka ti to kha chuan a du na chuan ke ai ma in a lung ru in a ngal thiam jok bok ke hi mon omanaw chia ka ni a thatei chuan hei hi kabulami hi kimkimi ka ubial nu o anin nei thep to zo ka bana minon pot nain atile kherani chu engwanga chu tenga tong chhuak waka introduction min pe chiam nge ani ka sheder lo ma se a hming soi atang ero chuan rindan chu ka nei ve ringot bok chuan he hmuna om hi ka du mi alo khunge ka nu le pa po hi an om dai le ka sha e zirtei in tinu chuan aron ti sapa alanui tel zui ni chu a thadon me alo thatei in se ru treu chu ka bana chel miaw awangin ka she chiang lu tuk tlat ani chuan engwanga kan ina ka u ron zui lut nge ini doctor be tho ini lom ni in chu inei ve nge yanga thatei tong ri fak chuan min deng dot ani ber mai henu hian man oma aron zui ho ti tuna khana soi engma kala soi lo kan chuk thlak nu hian ma se in hnuai kan chuk nu ni lo ka tho hlima ta ka thu sha thau hian min chong hlum tak zet kan hma a meiche cher lampang sanzonga po ke ni a chon asang dei zoka akum po a upa zok ti a hriat atar mit bel bun chuan atilang za omin a fin hmel em em le ngala mel thavur ti tur chu ni lo ma se a hmel a za om ka soi fe thiam dan ber ani chu thatei chu ron chan tum ang dewin aka a ang man zau to ma se in chung pan na step a pen thom le ron tong ri awang chuan angoi le deya a hoina lama chuan ke ni po chu kan hoi ve ngal wat engthil nge in lo ti a man oma chuan ron chuk pa in ati supa ke in hum ro ngal chang shadwar le ke kor buldum aron in bel topa shower nei zo hlim ti shat zetin asam ala hnong deuh chap bok ka hmu hnunun ber a in tlemin a ser deuh ma se a chhat lo nga in ala chelo renga mi pa fresh le in vong tak ani ti a shat ngoi ngoi mit khablek lawa ka lo met lain kan bul alo thleng chop chil ve ngal der engni lawe u I chen ron roi lu chu kan lo kom ve e kan tia ma se I phal mel vak lo ani em kim thatei chuan ozang khai wa ti in akiu chuan miron ngok deuh sala ka phu ngal zok thung kan bula po ding lawin kan ma hmeiche bula ading hal dei chuan min ti hril hai tak zet tuna hian kana em ka hri me lo ka ngai to ana achomol veka makti na bak ka nei pon ka shelo mate tho chhuak kokin man oma chuan aron ti sup anawin a ngal alo chhuah ti a hri thiam ti ka hrebek thatei ero in a mel du thak lo man oma chuan thatei a melh na atang chuan ke min ron mel le ngal vuta kan mit le mit a in tong hal sak
mahse hoi sun tumna ka nei meh lo mon oma jok chuan amit chu sun thla in ka taksa chu amel kwal dan dana kelonga ka ti a hriat chuan a hmel ka en renga wangin a ri lovin anui suk ti ka hria ranglu tukin ka ke ka tom hal chawi bawk a ho phe mai ka lo tuma kan driver ka kawlh thei tawa kan hma hmeichhia chuan mon oma met chuan a ti chhuak sapa tuk thruan ei zo ka thla ang se mon oma chuan a ti chhuak sup u tha te vin that chu ka en ngoi ngoi top ka che lawa ka tong hek lo ka hma a ding reng chungin min hmu lo ang hmakin a oma biak po min be bok lo hei chu ka rin sa tho ni ma se ataka han ton no chuan om ngai na reng ka hre lo kanu in chu ei an pe to thu chu chauka tangin aron aw lang langa kapa po library tangin aron chuak ve hlol kan lo ding deuh thap chu min mel kwala ma se engma soi lovin chauka lam apan ngan maya man oma chuan zirtei chu akal pui ngal zata tha te nui lui hak le makti mel ang cha hi ka mela alan chwa ve ka ring kal phodang nakina kan bele donya ka kudron wanin min lai nat mel zet chuan aron te sapa kami tui atla ka tha vak ka rin nen ka hul vek tuna tak chuan tong thei lo ang chia kani soitur ka hrimya lo miawa mon oma kan soidot lo ma se enga ma min ngai lo ti chiang takin atilanga kanat lutuk wange hetianga ka ka hri hauh lo chaukalama chuan min kai pheya ati ang chuan ka ta top nidang ang lo takin chu ei lain tuma kan tong lawa kapa in tong traina a man zo hnu khan kanu chu soilo tha te taknyal po a tong lo kan borak chu arit ani top ka thleng chu enin ka hma ei tur chu atui le tui lo po ngai to lawin ka ka no lut topa nizan he ina ka lo riak tak kher kher chu ka in chhir hlua hlua in bia ang man oma ruma ka luta khuma a phone a met mol mol chu aron hoi zoka angai bukin a phone chu a be le ngal muk ti mai tur ka shelo chu room po na tha te ko lu ve mai ka chak et et chu ei khama zirtei kha in a chhuak le ngala aron ho in room a le ngal char char bok nen tlom in ti chung chungin kalapan shama phatsan kani chantal ka sha do bang po ani mai thei khanu khatunge kan ngoi dun wang wang hu chuan ka ti chhuak ta nge nge ngoi renga kan chuan tho chamin ka thi tak ngel don pa ngai takalan tumin man chu ka mel ngara ka kut ero ka hum het ma ma thung isha reng kha min mel lem no chuan ati chuak sup ka tho chuak ka kan in ti thiam lawa kan in hawani po in hetiang em a hril hai hian min siam ka ring lo ma se ati meang bok si ai ka hrilo ka ti let ve fak o tak zet zinga tha te nen zo na in lo in zo shep to ani lom ni chuan tunge ti min la zo tania e kan in biak po in a hming chu ka soi zau to in ka hria a phone chu khuma da thla in min ron mel ngal puta ma se ami chana chu kala du khop me lo itan enge ani ka soi chho arwalin ka mi tui aron far ngal fap khatyang zo na kha ka zo ka ring ngai lo kan in ti thiam lo nge ya ma se alo ho anga kan soi fel mai ka ringa ma se ka rin me lawin mi chedang an ron langa chuan chu mi cha chuan mon oma duat na adong ve bok khuma mi pathu chu aron ding chuak roi roi ya ka mi tui a hmu hlawin sirlam hoin ka kut chuan ka shunga zat ka thanu ni kha athu soya wang chuan kanui hak engwang nge kanui po ka hrenek lo a thanu ati kha ka oi lo lutuk wang nge angai zong ni lawa a thanu jok alo ni chu kalom po ka hre thiam lo i thran chuan i training i thul ta ka wangin a thul ve a chuan helai thleng a ron zui ho bok chi a zanreya i phone lo changin i mut to thu te i mut that thei ngai lo awanga kai tho thleng phal lawin thu alo nei emaw eng ang thian nge rei lo te i mi hria chu ti taka i nu na thu nei tu chu a tir lam chu zoi viau ma se a top lam chu a ring to lutuk ma ma ka bianga ka mi tui ron luang ngai ngai po chu thup tum na ka nei to lo thil soi treu ka du a ma se engma ka ngai to chuak thei lo ni zan zan ko aka in po sa na zong zong kha an bo zo vek ka hma ami pading ngol ngol chu ka mel let ngara engtin ma min chang lo te chuan ka thin an ti rim hlua hlua i ngai ang kha ni lo ka in hi thlop thlop chu aron ti le sup ka ben nge in ka hria a chuan tuna ka mit nge in ka hmu le bok ni e atong ka chuan soidot lo ma se thian chau an ni lo ti chu alang chiang ma ma tinge ki in thlak thu ta rei lo te che i om shanga ma se tinge engkim
Reilo te chunga adang lam vek mo keimah zawk hi ka dik lo zawk nge beidawng zet chuan ka ti chhuak sap mi ngaih tuah hluak leh ṭungka han duat chuk chuk mi ka ni lowa kan awm hran chhung khan ka lo ngaih tuah tawk lo zawk nge keimah leh keimah chu ka in dem leh leilawk thin mahse engmah a dang lam chuang lo tun hun hi kamu mang emaw la ni se harh chhuak vat ila chu chu ka chak ber dik lo chu nang ni lovin keimah zawk ka ni a rawn ṭawng chhuak sup awang chuan ka melh nghal kawk a hmel chu a ngui ve ruai a a chauh hmel tak zet bawk a zin a haw chowa chawlh pawh chawl lovin kha a hmeichhe rawn hruai haw kha a va thlah leh thlap a kanu in driver drop tir a tih pawn amah ngeiin thla a duh thu a sawi tlat anih kha kan pahnih chung chang hi ngaih tuah that leh ka duh kan ngawih vangvang hnu chuan a rawn ti chhuak leh sup a thu sawi chu ka hriat sual emaw tiin ka hawi nghal dawr a mahse a hmel thu tak zetah chuan kha thu kha a sawi ngei tih leh a fiam thu lo zia a lang chiang lutuk tlat a theih lo kawngka rawn in hawng tawpin ṭhatei chu a rawn pen lut ve nghal zet a kan thu sawi kha a hre vek tih a hmelah a lang chiang mah bawk kan inkar ania lo in rawlh buai duh suh a sawi zawh rualin a biang a ri nghal thlawrh mahse ke ni lovin ṭhatei in a beng anih chu keimah zawkin beng tur ka ni mahse ben chu sawi lo ka che sawn thei lo tunah khan in ngaih tuah that a duh thu a sawi anih chu chiang takin ke ni lovin khanu khan a thinlung a luah tawh zawk tih sawi dawt lo mahse a tihna ah ka ngai hmeh chu chu kim kimi duh dan pawh anih ka ring a dikem tunah pawh itan engmah ka nih lo zia i tilang vek ka awm loh chuan kan inhualhna zungbun pawh i kutah hmuh tur a awm lo ka sawi dikem a hma atangin in neih ka sawi rik chuan min hnial zela chuan a tawpah in thla awangin zungbun i bun a chu pawh chu sawi zo lovin a ban a phar nghal hnuai a eng thu nge a sawi chiam chiam hi ka hre lo ke hian eng tik lai pawn zungbun kha ka bun a phawi ngai lo hrim hrim khaw nge ka kut en chung chuan ka ti chhuak sap a ngai dik meh lo ke hian amah rin helhna a ka khah lai pawh khan ka zungbun kha ka phelh thei lo a mahse tunah hian khaw nge a awm nizanah ṭhatei nen kan in pawh lai vel khan ka thlo anih ka ring awh hre lo der duh suh chuti fakaua phur rit ka lo nih chuan a ṭha e he thil pawh hi kawl law law rawh ti chhuak ṭhatin a kut atanga zungbun chu a rawn phel a ka kutah chuan a rawn hmeh bel nghal chhuat anih chu a chizia chu mit kha blek lovin ka en mawi tawp ṭhatei chuan sawi fiah ngial a tum a mahse engmah a dang lam dawn lo tih ka thinlung hian min rawn hrilh thung ka tih palh ka ti chhuak sap eng berah nge ngaih dam ka dil chhan ka hre lo min phat san a rin awm lotu hmasa zawk ani a mahse ngaih dam ka dil chhan hi ka hre lo ro zet chuan ka nui chhuak nghal hak ka rilru buai nuai hi engti nge ka tih dawn ka hre lo ṭah ka duh a mahse ka ṭap thei lo ka kaw chhung lam atang hian min hnawh tut tut a mahse ka ka atanga rawn chhuah dawnin engmah chhuak tur a awm chuang si lo kim ṭhatein a rawn tih sap rualin ka nui leh hak mahse ka nuih zat wang ni lovin kana lutuk ka ṭap chhuak thei lo ni ta berin ka hria ka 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 lo va haw nge ka kuta zungbun chu hum ngot ngotin ka ti chhuak sap tunah chuan ka thil dawn teh nuai hian ka ngaih tuahna a ti chawmawlh vek miau a khaw nge mangaih kimi hmeichhe ṭawng thei leh nghal zet midang hnuai chiahna ngai thei meh lo hmeichhia kha a awm tak tunbak hian ka tlawm leh theih ka ring tawh lo an khuma ti le hrep tur ka nih laiin sawi tur pakhat mah ka hre lo rang lutuka in herin kawngka lam ka pan suk suk a ṭhatei min auh lawm lawm na pawh chu hre lo derin in hnuai lamah chuan ka tlan thla hlawk hlawk a kanu in min lo biakna pawh ka chhang lo ka pa erawh office a kal daih tawh tih ka hria kanu leh pa pawh hian an lo hre vek nge chu ei lai pawh khan engmah an sawi lo a engkim hi a rawn thleng thut vek maiin ka hria ka thla ang che ka scooty awmna ka thlen rualin ṭhatei chuan a rawn ti vat a lu ka thing mat mat muan awm an min lo ka be sei ania mahse a hmel hmuh tur a awm meh lo ṭhatei chu thla ka ngaih loh thu leh keimah cia awm ka mamawh thu sawiin ka tlan chhuah san a kanu leh pa te a lo sawi pui tur thu in min hnem ve ngei mahse engmah a dang lam ka ring chuang hauh lo an sawi thin a tak a nih leh nih loh chu ka hre lo hmeichhia chu hmeichhia kan ni ang ngeiin kan thinlung pawh a niam hmain hmangaihna ah pawh kan tlu lut hma a min duat a min ngaih sak tu na nana chu a tirah engah mah kan ngaih loh pawh
eng tik huna emu chuan kan thin lung kan lo hun le nge thin mahse mipa te erawh chu mi lep thawk chu an ti thina an hmangaih le an duh lo chu engtia rei emaw eng hun pawh ni se mi paril ru sak an ni angin hmeichhia inzar buai viau mahse mi paril ru hnep tak chuan a ngaih tuah na a sawh sawn ngai lo chuan manuma hi ka hriat tawh chinah chuan mipa zai dam tak ni mahse a tih tawh loh lam chu ti lo ve tak ani miau kan inah chuan lutin ka room ah ka lut tlang hngal a zungbun ka hmuh tak hlawin tiin ka thawmhnaw bawm te chu ka haih kual vak mahse ka hmu lo ṭhatei room ah ka thlo ani chuan a zawn tur thu a sawi a a hmuh chuan min rawn hrilh ngei ka ring bawk si chu a ngaih na reng ka hre lo kan in hauh chu ka ringa mahse tun em kan thlen chu ka be sei lo sin man oma zungbun zawk chu enin ka phun chhuak sap ka mitui chu dan rual lovin a rawn tla nghal zawih zawih a a tawpah phei chuan zungbun chu humin awrawl chhuah meuhin ka ṭap chhuak nghal hlawm hlawm ani chu mahse insum chhan tur ka nei tawh lo a hmaizah tur pawh ka nei tawh lo ka nu leh pa an boral ni tih loh kha chu tun ang taka lung chhia aṭah ka nei ngai tawh lo a ka u in min hau emaw man oma nen kan in hauh pawn ka ṭap ngai lo ka tih tauh khum ngat ngat thin mahse tun tum chu ka kawng hi a tawp tak meuh meuh em a sin chuan ka mual pho bawk mi tam tak hmaah kan in hual a mahse vuahin khan awl sam takin in ngaih tuah ṭhat a duh thu sawiin kan in hualhna zungbun chu a phel anih kha ka u in phone a lak rual chuan ka ti chhuak sap mate ida mem min va ngai lo ve ka hria man oma a lo hawangin min hre chang lo ani ka ring ka u chuan a rawn ti let sup a man oma hming a rawn lam tel chuan ka ṭap chhuak nghal hawk sawi chhun zawm thei lo chuan ka ṭap chhuak leh nghal hawk midang te angin nu emaw pa emaw in ngahna ka nei lo ka u hi tawng tlemin tawng kam thiam lo hle mahse ka neih chhun ani miau ka nu leh pa te chu man oma nu leh pa te an ni miau a ka nalhna chu thlen ve thin ma ila tun tum kher chu keimah in ka tuar angai mate i ṭa bem ni ka u chuan a rawn ti leh sup in ngahna tlak tak mipa ani ka tih tawh kha tunah tak hian ka bulah awm se chuan ka rilru natna zawng zawng hi ka in bun ruak ve ngeiang mahse hmun dangah a awm a a rilru tih hah ka duh lo ka hrilh anih chuan a thin rim dawn tih leh hmanhmawh taka a hna pawh kalsana rawn haw a tum dawn tih ka hria rilru buai zeta siam ka duh lo ka ngai lutuk si a ṭa pawh ṭiau chuan ka ti hap ka ṭah chhuah leh hlavin ka phone ka ken lohna lamah chuan ka hmawi ka hup bet nghal vat bawk a rawn nui hawk a naupang siamin tih thu leh a rawn haw theih ṭep thu a sawi chuan chhan pawh ka chhang mumal thei lo kan nat lai tak hian ruatu leh hmangaih tu te lakah kan pangchang zual thin ke erawh ka natna ka thup angai thung tu nge le kawngka rawn in sawih bur burah chuan ka harh zawk ka u nen kan in bek zawh khan ka lo ṭap mu hil ṭhak tih ka hre chiah bawk kawngka bawk chu a rawn in sawih leh awang chuan peih lo zetin ka tho chhuak a ka phone ka hmet eng chu zandar sarih a lo ri tawh vuahin thil ka ei ṭhat lo em awangin ka pum chu a rawn ri nghal ruih ruih a darthlalang a in enin ka in chul thuak thuak a mahse thup theih rual lovin ka mit chu a bui lak a ka hnar leh ka biang a sen hlar bawk engei lo ti dawn kawngka ka hawng chiah chu ka ti chhuak nghal haw thil hri chhuak tutin ka kun nghal daih thung a chhan chu ka ṭap tih a hriat ka duh lo mahse eng tiang pawn thup tumila ka hmela a lang chiang mah mah thung ka rawn lut thei em ka hma hmeichhia chu melh ngurin ka ti sup kawngka ah chuan ding ranin a kun deuh tlat bawk ai a mi rawn chhanna awang chuan ka ner sawk polite takin luh ka dil a mahse ka chhanna dun chu ai tih zawng a ṭha hmangaih kimi bulah hi chuan lung changmawi hman pauh leh a hngal thiam ting tih ka hriat tawh kha hei i lut thei lo ka tih kha inchhunga ka pen luh hnu chuan a rawn bin ṭhat a engah mah ngai lo chuan ka kal tlang ta tho ka hnung lama hmeichhe beng tseleng zet tih lo chu thawm dang a awm hran lo inchhung chu ka melh kual nghal thuak thuak bawk enge ka zawn tak pawh ka hre chuang lo ente nangmah chawin ami i awm ka hma hmeichhe rawn ding ve hmak chu melh chhuk ngurin a ṭawng pawh ngaih ven lem lo chuan ka ti chhuak sup min sang lo chuan a ner nghal nanga a sam a hmaizartu chu a rawn hulh chho nghal pap bawk engei hriat a a bana ka van chu a rawn ti ṭeu hlar a a mitbui lak leh senram chu ka hmuh hmaih hauh lo bawk i ṭap a kut van reng chung chuan ka ti chhuak nghal sup min melh ramin a kut chu a rawn thing thla leh hlak a ka thaw chhuak nghal hawk
manzan ang che khan ama in alo tap le ti na I boina a che in rol ro chuan tuna hian in leng ka momo me lo o I hriat thiam lem lo takin min chhuah san ro aron au ve tan tan chu mitizim sunin ka mel run ringot ka hri thiam e I thil thlau hi ron pek che ka tum mai ania ka kekor I patanga zongbun le chhuakin akuta chuan ka hme bel chota aming phar ok chu ka hmu mai lo ati bo ti a shelo zok nge ka boina tur ani to nek lo ti chungin ka in her ngal buta kung ka lam chu ka pan zui ngal pok poka min ngai ven lo tu le min ngai na lo tu ka hnai rang chan tur hi ka shebik lo chu tiang mi pa chu ka ni hek lo kung ka chuak tur chel chu mei se in hit lap lap ka she zom zat siang takin tunge ani ti ka shebok ka ri ru chuan min mo lawa ngai ven lawa ka motor lam pan turin min ron shila chu chu ka ti tur dik tak ani ti po ka shia shep chuan ti chuak shokin ka in her le ngal buta chhuata mei se thu sop nyai a om zon doma trap ko dar dar lam chu ka pan ngal pok poka engthil nge ka ti ka shebik lo ka thin lungin ti tura min du angin ka chi chuak ti zong ka shia ka du wangin ka phel lo in ngai do that adu thu so ya ma se eng ang pun ngai to se ka bula aron le to don lo ti helai mi han mi shila sin a om zon chu a zung bun hum na lam chuan a chum da da ama a ding ngoi ngulin ka mel chuak run ringot in sum lek lo chuan a mi ta tang chuan mi tui aron luang chuak ngai ngai ya mei che trap thlem ka thiam lo ka hmu phak lawa om se emo kalsan nal nal ka du thin ma se tun tum chu ka chi son thei lo ka kalsan thei lawa ka thlemin ka hnem thiam hek lo kan ina aron kal khan kan in hnya lai khan akut ka von be a thin thlak na lama khan a zung bun hi a thlawa ni zan khan pek tumin an ina hian ka kala ma se alo in kal thiap anua min kal san don khan a bial pa lo ho tur thu a soi zeu ti ka shi chhuaka thinrim zetin ka in khal ho ngal putani ka bo ina kola ama nge in ron lam tura shil ka tuma ma se ke ma nge in atop nan tak tak ti in nabana an in lam ka pan le tange nge hem hei cha hi ka shet na ata pai bo ka duwa a chen chu ram nun sanga hi ka hlau thong ani hem hei cha ka ma om me kyan zoi zoi in ka ru mai ni lo ka thin lung thlengin alama hi tran me ka abula ko om chuan ke ma le ke ma ngei po ka in control thei lo ka in control thei lawin ka ti ngai lo tam tak ka ti pha chok bok ka fa pa ngei pu in a chilin atong chuak engkima ama chuan ati zela ri tak she to ang mai in achung changa soi thin chu wang pakhat po ani ma na ke ngei po ka shet lo lain ka lo ngai to le wung wung thin ka nei thei lo tur thil laka ka in nam hnoi bai ngai lo chu wang chuan he mei chia a thin lunga midang da tlat tu hi ka hlat a tha zok ti ka shia a ma se tu na chuan ka thu soi ngei chu ka bo chele ngal der bok ka ma me che in hi thlap laba tap ko dar dar bula chuan ka thu hniam thlarwai ruaya hanti vak ngai na ka shelo alum lo zonga ka chele ani chuan a kol hlik hlik nen kut ka twar le lawang ti a shet me lo arun che dana wang chuan ka ham hai chiang lu tuk ringot adara khoi mai kha ka tuma ma se ama zokin miron kwa chotani chu set ngai na ren ka shelo ka sheta ta tu hi ka thin pu alaran ber thum ani bok ma se ka taksa kwa betrai tu chuan engma shilo ang makin ka zak hnuaya akut pahnih sui betin ka om zona a tap hlar hlara har chuak zokin a hnung zanga ka chul sak ve ngot bok I thadeu to em a in hit lap lap are ta ka chuan ka ti sup engwanga tongdam taviau nge ka ni la ka sheder lo karila cham a thu soi wang chuan kanui ngor dot na sa takin a tapa chuan a rila cham le a thok la halin min kwa be na akut chuan ka kor hnung lam a tham tom vek ti ka shia engwanga trap nge ani ka shelawa a zung bun ti bo wang ti donila ka pek let nu a po a trap ala bang chuang lo tot zetin ka thu chhuak hok mei chi pakhat tra san ngai to eng ka rilu a boy ta chonia I bun don lawem ni dokan bula chera thoin a ke pani chu a hlang kanga zung bun chu a toy neu newa ke ero gas bula ka kot phelin ka kamis var dak hlur nen mangai kimi e tur ka siam don ani chu ka tung ri sha chuan aron hoi dora ka lo mel run ti a sha chuan anui lui sak ringot isha em ila she ringem kan hmangai te chuan min kalsan an tumpun von tlat tur ka ti kha
mahse ataka han ton taka chuan a soitu ngei pawh hian a har ka ti nuisak mahse a hmel ngui bam chu ka hmuh hmai lo a jung bun tuai kwal neuh neuh chu bun tamai lo chuan a hum bo ta dei a kalo thaw ve huai ringot khazung bun kha akuta a hnawh lut le ang tih kalo hlau ve ringot chu awm lo ka ti viau bawk a thil ei lai chu ka melh ngura a tram viau ani nge yang a bulah ka awm ve tih hrialo ang hmakin zu ei malh malh nia hei pawh thil thar tho hmeichhe pakhat thil ei lai hmuh nawm ti zetin kalo thlir dauh dauh chu ania hmangaih kimi hnawlh tu chu mi pamawl tak anih ka ring a ai awh tu hmeichhia pawh chu eng ang mi nge tih ka hrisak viau bawk ni amah en mai chuan han beizui vawng vawnga han a chilh tur lua chu a awm lo hmeichhe pakhat ve mai te leh thin che tak ama tawka kulh ve em em chiah ani mahse ami zia chik chet chet chuan hmangaih na ngah tak hmeichhia a hna a in pe zo leh a tet ang ai ril rusak leh hnet zet ani thung ke pawh hian ka hre chiah bik lo mahse hriat chian chakna ka nei a chuan ka thu hriat wang hian amah hnaih chakna ka nei leh zual bawk mu ringaw tang che engmah khawih bawk su zingah ka chek leh vek dawn ania a room ah kan ding runa ka hmaah kawng dawm atin min melh chho ram ram bawk nisin lawkah thlem ngaihna awm lo khawpin a tap a mahse tunah chuan tap lo ang hmakin zu awm leh thei a haw turin min ti nasa viau mahse ka tum hauh lo ka haw nih chuan a hma ang bawka ka hruai tel ve tur thu ka hrilh hmuk hnu ah ka riah chu a rem ti ti hram an inah room pathum a awm a ama room in ken ta daih chu mak ka ti viau mahse a room tal ka hmu thei a a tha thau e midang inah ṭawl miah lo a ka riahna hmasa ber ani bawk kan ina ka haw khat viau lai pawh in dangah ka riak ngai lo hotel anih loh vek pawh ka office ah ka awm mai thin i hmangaih hmasak i ti fuh tawk lo anih pawn a dawt an rawn lang leh thin khum a mu in ka kut chu ka kham a ka phun chhuak sup hmangaih kimi sawi ngei anih kha ka hmangaih chu ka ti lo mahse a bula ka awm hi chuan danglam riau hi a awm thin chu thil chu ka hriat chhuah hma chu ramnu sangah hian hmangaih kimi hi ka hnaih deuh deuh ang ka mu thilh hma in ka nu ka bia a ka haw thei lo thu ka hrilh sup ke hi ka in thlak danglam tulh tulh bawk a hma kha chuan ka haw tur thu emaw haw dawn lo pawn ka hrilh hre thlap ngai hran lo mahse tunah chuan ka haw lo chuan leh chinchang ka sawi lo chuan riu benah ka ngai tuah tak zel miau haw tawr min melh ram ram in a rawn ti vin leh that tukin zing ringawtah pawh voi eng zat nge haw tur a min tih tawh ka ngai pawimawh vak lem lo nizan khan ka in ngaih tuah fel vek tawh i mikhual te bulah khatiang khan i awm thin ami ka nuih zo viau mahse ka ti lang duh lem lo ka mikhual ini lo i haw duh lo anih kha ka u a awm lo chu van nei in ti hle rawh ani lo chuan sawi zo duh lovin kut a kuang kuah ata a sam chu a chhipah sang em em in a bawk khawm vek a hriat lian zet a ha hlup bawk nen nula pui tawh han in thuam dan atan chuan mak ka ti viau mingmawi nen kan in neih chung zawng khan tiang hian a in thuam ngai lo ani lo chuan enge nuisukin ka hnunga dawhkanah chuan ka in nem khalh run a tumbarin ka hmaah a ding teuh thung eng pawh chu ni se hnakal ka ngaia in lamah ka thawmhnaw thlak te a ngaih avangin ka awm reng thei meo lo ka ding ngil vut a hmuh chuan ranglu tukin sofa nghen chhan a ka kawr chung ban chu a lakah nghal vat a chet dan naupang chhiat zet chu ka nuih suk thung lo tap tawh lo la pawna kan inzui chhuak chu ka ti sup ka kekawr ip zen hlunin ka pen thauh thau a ka sirah ka coat kengin a rawn tlan ve dat dat chu ka mit sirin ka hmu reng engtin emaw takin nuam ka ti viau bawk ka ngaih tuah a pawna ding dawtin ka ti chhuak sup ka bulah a rawn ding ve nghal thak eng chu dakva in a rawn ti chhuak sap nizan ai chuan a hmel hmuh chu nuam tawh tak ani a mit erawh ala bui deuh lak thung fitnga hnuai lamah hian boruak awm lo tah se melh chhukin ka ṭhen nghal suk ha engfiam thu nge ka phuh chhuah kha hmela fitnga ka tling tih hre rawh ka ban bula rawn beng taiin a rawn ti chhuak tan tan chu ka nui chhuak nghal hawk hawk a thin rimna hi a ho thei viau mahse lawm awmna riau a nei tlat ka nui chu lawm lo deuh deuhin kut min la thlak ang hlek hlek a mahse min khawihna tham lem chuang lo a kut chu man chawtin kan lamah ka hnuk hnai nghal hrawk a a rak nghal that ka awm zawn atang chuan min rawn melh nghal ram a ka lo nuih suk thung i lo tap leh anih chuan tap ka thlem dan chu hriat tawh kha ka taksa a kuah bet reng chuan ka ti chhuak sup a a hmai zawnah ka kun hniam nghal run bawk nirnangin a hmui hnuai lam chu a seh zeuh a
amit bel kal chu a khap ngal fak faka kei eroin ka om hnai tul tul thung kim kim gate lama tang ron ti sup tu awang chuan amit min melh na chu la sonin gate lam chu a hawi ngal vata kei pawh chuan a hawina lam chu ka hawi ve ngal vut bawk mahse ka mi hmu awang chuan hmangaih kimi kawnga ka kut chu ti hnet tul tulin ka insiah ruh ṭeuh thung kan story te hi ngaihnawm mi ti a story dang ngaihnawm tak tak i ngaih thlak zel duh chuan kan channel hi minlo subscribe sakla notification ka on ngal bawk la athar kan da apyangin i hmu ngal zung zung theiang